Awle, Zoram mipui au aw ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Pu Editor chibai le, Mizoram sorkarin MUHCS tha tak mai mitin tana malsawmna Cashless treatment a rawn duang chhuak hi a va han tha tak em? Hetih laia sorkarin thawhlawm thawh tura a bituk ang thawh ve duh lo FMGSA an ti emawni ho te, sorkar hnuaia inhlawhfa ho ten thawh ve an han duh lo hi chu a mak thlawtin ka hria. Kohhran mi ni si, Krismas thawhlawm thawh ve duh lo nen an inang rengin a lang. Tin, MUHCS kalphung zawm ve duh lo hospital hote pawh hi tuarna phena malsawmna awm ring lotute leh mi retheite lu chunga vaivut tak ngial pawh ittute nen tehkhin theih an ni hial lo maw? Ring lo mite rama hospital lian zawk zawkte pawhin an rawn zawm thei sup sup zawk si te hi kan Pathian duh zawng tak midang tana malsawmna neitu an ni zawk dawn a va ang ve. By Laltuaia. Pu Editor chibai le, mipui au aw zariat sawmriat pariat naah khan dawn vela lunglei khan Pu Modi ji hian Pakistan ho chu tuiin tur nghei khawpa hrek a tum thu leh chu a tumna chu hlen lovin sut leh hram se a duh thu a rawn sawi a. Modi hian tuiin tur hrek char lam ni lovin Tui lian thut thut tawrh tir a tum zawk a ni lo maw? A reng rengah kan Bible-in hmelma tui hal leh ei tur nei lo te chu in tur, ei tur pek tura a tih te kha Pu Modiji te hian an hre ve ngut ange maw ni? Indo an ni tlat mai a, hnehtu nih zawk hi an tum teh mai a nia. Bai Khawthlangpa. TBCC chungchang hi kan sawi ve lawk. An enkawl thei zat aia tam piangthar hovin kan hnawh lut a, fakta ka ruanga han sawi zel ngam. Mahni fa, tu, nu, pa, pi leh pu enkawl peih lo ho rilru chhe deuh deuh hian an sawi sel a, piangthar Isua neitute chuan an sawi sel lovang. Hmingtea. Pu Editor chibai le. Aw le tunlaiin TBCC sawi a lar hle a, sawi ve ang aw. A duh duhin lo ngaithiam lovin lo haw er teh mah sela ka pawi ti lo. Sorkar leh mimal, thawktute leh a awma te pawh ni rawh sek sek, puhmawh tur an ni lo. A mawhphurtu ber chu an awmna kohhran te hi an ni hlawm tawp. He sakhua kohhran kan tih Hlau leh an pawisui hlaua tih lawm loh hlau ho hi ram leh hnam tluk chhiatna bul leh hnar an ni. Awm zel tur. Bai duh uluk a. Addict Centre zawng zawng hi thiat vek ila An chhungkaw tan hna thawk vek rawh se. Chutih rualin an addict thin ruihhlo do tur hian Kohhran leh khawtlang tang rual ila addict tur hmu lo turin tan ila tak tak teh ang u. An ni ret pawh a uiawm alawm le. Thalai a sang tel engmah thawhchhuah nei lo a awm tawp ringawt hi chu kan ram Pathian nen a inmil thei thlawt lo a ni. From Ram Hmangaihtu. Leilung khawvel hringnun ramah i lo piang ve a, i pian leh murna ram leh hnam hi han thlir chiang teh. Dawt sawi hreh lo number four ruia zuar duh bawk ten TBCC an sawi che vak vak a, kan lo awih dual dual a ni mai lo maw? Ruihhlo ngawl vei pun chakna, AIDS vei pun chakna, hlimhlawp mai mai umtu tamna, thudik chan ve bawp lawka kher hmanga insawisel tawnna ram kan ni ta mek a nih hi. A siam tha tur hian engtin nge hma i lak ve thin le? Politics a Pathian ram thlentir tumtute pawh hi thlentir tum ve lo leh a thlen hlau zawk te hian an sawiselin an kher ve ngar ngar a, thil tha tih tumtute hian harsa chung chungin an bei ve tau tau a, tum ve lem lo te hian thiam takin an sawisel thin. A tha lam kawng zawhtute sawiseltu nge i nih a, I phak tawk a tanpui ve tu. Misual te hian thiam takin mi tha te an sawisel thin a, side B lam thu ngaithla lova thutlukna siam mai hi a tha ngai lo ve. Lal Isua meuh pawh kha khenbeh ngai khawp leh tling lo nia ngaitu an awm ang khan harsat buaina kara thil tha tih tumtute lo sawiseltu kan ni ve thei i fimkhur ang u. TBCC te khu ruihhlo ngai enkawlna kan neihah chuan pawisa pek tur nei lo te pawh kan hnawh luh theihna awm chhun leh In kan ni an siam a kan tu nei lo, chhungte ngaihsaktu nei lo te pawh an awm nualna hmun a ni a, harsatna an hmachhawn tur a tam bik em em a ni. Tunah hian sawiselna an phur nasat avangin a duh duh chhuahtir phawt an duh a, yma leh Excise leh Police atanga dah luh tawp ang chi te chu an hnar ve tawh dawn a ni awm e. Kalphung thar tha zawka kal ve an tum tawh dawn a ni ang. Mipuite pawh hian ruihhlo ngaite hi nasa zawka enkawl that dan tur kan ngaihtuah a ngai hle mai. Kan ram pawn lama missionary tir chhuak tlak pawh hi kan ni ngut lovin ka hria. Mister Mipui. TBCC neitupa Pu Zohmingthanga chuan mipuite sawiselna thungrulin a enkawl laite chu a chhuah ta hem hem mai. A nawmna sakawr tuichhun khu hla ve tak niin ka hria a, mahni puan thuah pu bawr chunga anmahni awmna theuh pan tuma an han kal hum hum mai ka hmuh khan misual thuawi lo mah ni se kei zawng enliam harsa ka ti ve khawp mai. Chuta chhapah hawhna tur nei lo te an la awm zui bawk nen. Aizawl khaw pawnah te pawh an awm ngei si a, khati lo deuh khan anmahni chhungte theuh kha phone sak tal se la, mihring ve tho an ni a, heng atang ringawt pawh khan Pu Zohmingthanga nun rawn zia hi a lang chiang tulh tulh hian ka hre ve tlat a ni. Bai, Khawchhak pa. Pu Editor chibai le. Tunlaia thu lar tak TBCC chungchang hian rilru a luah thei khawp mai. Keini siam that theih ni lo mah se, a ti theitu ten en nawn a, ngaihtuah nawn chu a va tha em? Hetiang lam hian ngaihtuahna hmang tlang ta ila. Pakhatna, he TBCC hi mi tha awmkhawmna a ni lo ang tih chu hriat sa a ni. Mahse, mi thahnem ngaite'n Pathian thu leh an remhriat dan ang anga an lo enkawlna hmun a nih chu kan chiang theuhin ka ring. Tin, mi tha leh mi fel, hmangaih a zilhautute thu an pawm loh avanga he TBCC-ah hian awm an ni a, anni siam tha tur chuan hreawm deuha dah pawh a tul ang. Tin, sipai thununna anga hrual pawh an tul ngei ang. Tute emaw tan chuan mi tha lo leh hnawksakte dahna a ni miau si a. Pahnihna, mi tam tak chu tuna chhuah runpui an siam takah hian an fate, an nupuite, nu leh pa tam tak ten in lam an lo thlen hlan an nghakhlel lo khawp mai thei bawk. Pathumna, thenawm khawveng leh yma tan pawh dawn tiseitu mai an ni ngei ang a, enthlak ruk tur an pun phah ngei ang. Palina, Tuna lo chhuak ta te hi an dah hma a, an nunah an lut leh lovang tih a sawi thei lo. Chutiang chu lo ni ta se, khawtlang tan phur rit an ni leh tho ang tih ka ring. Pangana, Sorkar pawh thenkhat chuan kan dem lek lek ten ka hria. Mahse, sorkar pawhin han enkawl ve pawh ni se, Pathian thu leh tawngtaina nena a enkawltute siam that thei lo chu Engtin vak mah an thatpui a rinawm chuang lo. Amaherawh chu sorkar hian hetiang enkawlna hmun hi siam se la, thununna khauh tak hnuaiah dah se, hun tiam a zawh hnuah a lo chhuak apiangin a hrehawmzia rawn hrilh fak se la, tu pawn an lut leh ang tih hlau theuh bawk se, midang pawhin insawi theih nan hmang se, ka dah lut mai tur che nia ti thin ta se a tha phian angem? Dik tak chuan Pathian thu leh Speaker te kal tlang chuan kan ti fel thei lova, kan pung tual tual a ni si a, ruihhlo a buai kan pung tual tual a, zel leh home velah pawh duh aia tam kan indah zel chu a nih hi. A tawp ber atan chuan hetiang mi tihngaihna awm lo, chhungkaw thununna hnuai a awm peih lo, nu leh pa te emaw YMA pawhin hnawk an tih avanga camping centre-a an nawr luh te thusawi awi hian phu suau suau lo teh ang u. An hrehawm phawt loh chuan an tha mai bawk thin si lo va, an that phah chuan si loh chuan tihngaihna kan hriat loh te hi midangin duat taka an lo enkawl tur chuan dah bik lo ang u. An enkawl danah kan lungawi lo a nih chuan kan lo enkawl ve tawh ange tiin. Mahni hrin loh fate hi TBCC leh hmun dang home atang te hian la chhuak ila, mahni inah haw pui mai ang u. Chu chu kan ti thei hlawm ang em le? Ti thei kan awm em? Pakhat te mah an awm ka ring lo kei chu. By Mizopa. Pu Editor leh Zoram mipuite a hmasain chibai vek ule. Aw le, kan sorkar chak tak chuan kum khat tha lam chu a fawng lam a lo vuan ve ta reng mai. A fawng lam vuantute na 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 chuan siam that hna thawk turin hma an han la ta miah miah mai le. Mipuite moral corrupt tawh lutuk chu tih bo tumin mipuite min han hring a, a lutuk mah mah deuh tiin mipui kan phun mur mur mai chu a nih hi. Amah erawh chu kum tam tak moral pollution in a lo bual at tawh kan nih avangin chuti mai chuan kan hrethiam thei lo chu a nih ber hi maw? A hmasa berin kan moral pollution thenfai nan a ret hresain sawhthing min chin tir a, hetah zet chuan mahni thawhra ngei senga rabi intuk chawp a, Dinhmun insiam pawh kan lo phur nasa mai le. Kan sawhthing chin zawng zawng hi a ret hriat sa anga kan hralh vek thei chuan Mizoram economic chu a zuanin a zuang a ni ringawt dawn a nih hi. Tin, kan ramah sorkar hnathawk, mahni hna pawh thawk peih lova aikal la, thawh loh hlawh la thin te chu chhui chhuakin khapna dan an han siam leh hmak bawk a, sorkar hnathawk te pawhin an zawm leh mai. Chu mai ni lovin sorkar hnathawk chuan a hnathawhna hmunah a awm chilh tur a ni an tih pawh kan zawm tha viau mai. Mahse ka ti leh dawn, keini Zoram mipuite hian duh taka mla tana kan thlantlin te chungah hian beiseina sang tak kan nei ve tih min lo hriatsak teh se. Chungte chu Pakhatna, kan thlantlin kan mla te hian an mipuite hi min ngaihsak rawh se. An bial hi min vil ngunin kan tlakbalna te min zir ngun rawh se. Pahnihna, an bial hi anmahni ngei aikal tir mai lovin fang thin se kan duh. Aikal emaw, party mi leh sa emaw, khawtlang hruaitute be mai lovin anmahni ngei an bial mipuite hmaah hian inlan thin rawh se. Pathumna, mla Development Fund an kut a awm te hi an bial chhung tih hmasawn nan a takin khaw tinah rual khai takin population base in hmang chhuak rawh se. Palina, bial an fanin thil pek ther hlo lutuk, heng te hi lek lam vak lo se tha hle mai. Entir nan, MHEP runa tar tur sana lian a pe, volleyball leh net a pe, Thingpui no dawrzawn khat leh silpawlin a pe tih te leh rangva bandel thum a pe tih mai mai te hi heng ho hi chu pawl ve lem chuan an nei ve thei em em tih hriat fo tur. Amaherawh chu min dil a nih chuan thuhran ni se Sawmzela pu. E khai a ngaihnawm miah miah thin e. Awle khati zawng kha vawiin atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a. Nimin thawh tan erawh ka zin avangin leh ka buai em avangin kan rawn ti chhuak thei ta lo va, inmihriatthiamna kan dil e. Thu rawn tho uar sauh sauh turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawmin kan inngen thar leh e.